channel chan chua cham te YouTube channel a kalo lom le vek a chu tun tuma chuan sumsui bazar hlir hona kan nei don ani voin dia hian hei sumsui bazar a hianin kan han kala bazar turin kan kala hei kapi hi pimal somi an dia helai hmuna hianin ei bazar a hianin lo thu ve sumsui bazar hi henglai tlang dung le lung le tlang dung te aizol atang te poin dan dor na se me masumo local henglai tlang dung sumo mai ni lo helai khua pal tlang shim shim te hi chuanin helai sumsui bazar hi an bazar na ber ani a thlai thar fresh tak tak an zuara tin chung kwa engam sa tin ei le bar zon na atan an manga helai hianin kapi hi kan hang kom don ani a kapi helai hmuna hianin chung kwa engzange o a thua hi engzange in li somthum vel bor kan ni ani chuan chung somthum vel bor chu engtin nge in bazar kal dan phung shim shim a hi asit te hi hei hian in thu top mai nge asit in ti dan te in thut na zone ang chi ang teng te hi nangma nin tian in ring ngot ngot nge eng angin nge khalai vel te kha in kalpui dan te min lo si ta che ni tin tlaya hian number kan pota chuan kan po fu na khan kan thua sin number som hi pahni awma ta chuan kan po fu na khan kan thu mai ani ni tin number kan pot thavek vel ani chuan heng in thai tharvel hi henglai in thut pui thin hi khoilam atanga in lak te nge ni tlang pui nangma ni thai thar nge atiang ang chi te kan in lo sil le la tun lai hi chuan ke ma ni kho thai thar ani tlang pui mi khwa mi chu azeu chau kan la kan khwa mi ni deuh vek chute ni chuan in athar lam thale don ti kha a hriat renga tin in thai I thara hi lo lama mi te hon lama mi te ani tlang pui nga ti ro ni chute ang ani chuan in athiang lim dan tur kha alo thir tu te pon in sathiam mai na rin oma helai thai thara hi kan soi tong khan in mun sang sang atang po in an dor se me ma lung lei te long thlai ti te hi lam se si lang dung ti te po in helai ti an dor na se me ma in aizol lam atang te po in rin ni anga te khatiang khan helai hi bazar na tan te po an ron manga tiang chuan thai thar fresh tak tak helai mun a hian lei tur a omani chung te chu kan han bel chiang don ani chuan ani le kapi hei la khui thei kan hmuh tu na hian la khui thei hi heng hi nangma ni thlai thar vek mo ni kan kho thar vek ani hi chuan ani e scoot te fang ma te po hi ni vek thau ni mo kan kho thar vek chuan hei heng la hian in thu engam mo zat khan oma kan soi tong khan heng la ya thu te mi som thum vel bor khan ni a hemi bazar hin kalpui na hi kum engzange ni to isei thei mai em sang hi som sang kong pui lo tlang atang khan ani mai ani chuan sang ni som pakhat sang ni som pani chho vel bor atang khan ti na ni a helai hmuna hian ni an thut na hi a rei to a ke ni po hi kan khothen om lok ani a kan han kal ve fo thina engama thil ti pui ni do kan venga hun han man te Christmas te kum thar ti anga ateng te po an thlai zor hi kan han lei ve fo thina la kan han bazar ve fo ni ke ni po tiang chuan ani le kapi hi khai hi thar helai hian thar rem chan lo hun kha alo om ve thina hei thai te chu hei pangma teng te po thar hun alo oma tin heng in thai zor mar chapui ti te vaimim ti te khatiang ang zong zong te kha a om de urang hian ka sia heng hi nangma ni khua lo tang po hian lak lo in nei ve tho thin ti na ni mo nei ve tho ve kan khoin kan thar lo lai chuan mun sanami kan la ve na samai thal lai ve ti han ani chuan in heng lai in thai thar hi in ei zon na pui ber chu lai bazar nu te hi chuan ani to me nga ti ro ni to me alom om le me he tianga ei zon na thatak mai helai a kong pui dung a do tu te tan po hun rem chang tak an mun rem chang tak khani a tin helai sia suk tlang te tlo thin te chuan in helai poi bazar na mun na tang khan ron mang thina sui bazar hi apal tlang tin thin te tan chuan in bazar na rem chang tak ani a tin an thlai te hi athiang lim em me ya tin an ma ni a zuar tu te po hi an thiang lim in anin chei fel fai em a enge trap nik nek kan tiang chi te kha mu tur an om lem lo ani
chu tiang ani awang te chuan dawr te an chakom em em a tin an thil fun na te an uluk em em a polythene hmang te paper hmang te ani tlang puya tin an mani enge in chaina ang chi o anin thuam na ang chi ang teng te po athiang hlima anin uluk hle ni ti kha hriata dawr hi an chakom em em mai ni chu tiang ani awang chuanin enge an thlai te po hi an uluka an manin uluk angin an thlai te po an uluka tin an thil tel vel te po khan enin a fel thap maya voin ni kangkal ni a po hianin an thlai tel te an kurtai ti te vaimim ti te tomato ti teng te po kongdung ma ni sela an vong fai em em a athiang hlim em em a fai em em mai ni thei hai te la khui thei te fang ma teng te po kong bul hnai ma ni sela fel fain a faya enge an thiang hlim mani ti kha a hriat reng mai ni simsui hi tiang ang lama hian ma an son khop maya chung ko som thum vel borin eizon nan an hmang ani a chumi ni wang chuanin an khua a po economic sa po an than pui nge yang ti kha arin oma chung kwa tam tak ten hatyang a eizon na tan an lo man kha chuan an khua heng sum an lak lu ate kha an kho chunga engemaw zat kha an hmangral dona chu chuanin midang helaya thu ve kher lo te po kha enge in lo na tur te han siam sak te ting kho chunga an han in dor ton na sim sum leng wa ka khanin helaya khwal khwa mi ten sum kan thau hi an hmang le nge in rin oma an khwa economics chu a thadon ani te kha a hriat reng maya hian bazar nu ten an thlai thar man te an han don hian an hlimin an lom em em a enge an ril ru po a hlimang ti kha arin man ril chung ril po tiang chu ani hian helai hmuna hian kan hang kal lai te po hianin han biak vel te po an nuam em em a tin an thil ti that deuh maya ka hriat chu heng sumo driver bik a dawr ngun deuh bik hian ka lo ngai dowa a thana te chuan an ni nge ni lo ka che chiang chi lo wa khalai kha amai ro chu sumo driver bik a hi chuanin driver share an ti hi hian an lo pachina tuna video kan thlir zo chi ang khanin thana chun driver share te kha an pechina hian driver te tan chol nuam turin an lo siam sak thiam em maya tiang te chuan an lo ti thine ni hei hi a tha khopin ka hria an mani in sal le zel na tur tan po lai sumo driver ding te tan po an nuam don hle in arin om ani sumsui khuwa hi aizol atang kilometer samli le paruka hla ani a khonwam tak le fai tak ani a ai bok block noya kho pakhat kha ani an nun phung hrim hi an fela mi khwal tan po anuam em an khuwa hi mi biak te an pe em an bazar nu te po hi biak an nuam em a ikal rem chang ani chuan sumsui bazar hi ilo dol ve nge don nia